KIR le to lo TURIN bung som ni le patni na ka sual lamin phurpui lo TURIN pathian chu ka nge na sin ati zui sapa dot nangma wangani nangma wang vekani mi na ron ti thota chuan hruai chu hoi chuak wata mi na tur rak thoti na ron zui ngala anung lama tanga potu amang mai hian a bok zui thlopa anaw pompo lo tre ve ra in kadu lo hruai kadu to lo ana asalutuk min puiro min chanro ahun ma nang mai min tha wangani hi iti sual siam tharo min puiro tin mi chu lo rak tur tura anung lama tanga potu in he so zeta po dor na tang chuan tal chho tum hian theilowin in hamtan tum la bulvel chu a ham borbora chu tiang in nau te po lo tre ve ruaya atal ve fata hruai chuan lo ena ading khong rengot enge ti tura eng tianga ti tur nge hre turin a ham hai lutuk ma mani mi puina nge na auri le tura chuan hruai chu tlan wata ni lo mi ka lo ka le ka kutchel roti a akuta phar chu me chuan atlai zota thim chuan mi le fa chu lem zo manta ni lo khong ai na ti chuak tura hruai kanu puidu tak hruai I thaim tia adar von sakani rol chuan thu chuak zui hlolin amaron betu amanga ta kai har tu pasal chu mel zui ko ka hruai min rem ke ma ro hlua I pasal I thaim engting eyom ro hlua chuan ti pain hruai chu soi deuh data hruai chuan engma po soi lo hena lo kwa chota ro hlua chu ham hai deuh nge a khong deuh au hena hriata in siam rem le vatin hruai chu kwa let wangwanga mangche mangem ni ati dam zui dia ya mangchia mang thalo tak hruai chuan ti let sapin ro hlua oma chuan a be hle a tom hi I thania ro hlua chuan hnem ngai na hrelo zetian a lo ti ringota o ka thalom hruai chuan a lo ti let sapa mule toro le kanu puidu tak ka lo vengang che o ka kuat le don che nia ro hlua chuan a lo ti le a o le ka pasal du ber nge takin min kuar o lo ti let vata mutha zui satin ro hlua chuan hruai chu duat le nge zetian a kwa wangwanga hruai po chuan lo kwa le talin na khan zui ve chiala amu mang chu hruai chuan ngai tu zui wangwangin ka thil ti to ka su theilo ka thiam lo vekani big lo ti in ama hriat thamlek chuan a phun chuak sapa ro hlua chuan a lo hre phani nge yang ni I thiam lo ni lo ma ni that lo na lai hre du hau lo te in thiam lo zok hruai ngai tu na hre thei niom tak chuan a ti supa hruai chu a kuang het zui sawa hruai chu lo nui se ya ro hluan ril rongai tu na engma hre ve hau si lawa thuran soi chuan a omati nuamin a hun taka angai thlak chak me maron soi ni mai hena hre hiala ka pasal du ber pasal thaber chui van ni chiang mati chuak hial renga ro hlu chu thim zinga chon lo nui varvarin nupui thaber ka nei wanga ni nge yang kanu pui du tak hun rei lo te chau min tiam ma ni la limna zonga limna thale duam bermin pe ka wangin kelo me o ati zui mala a huna nai to ni ti hi ama hrian na ve tlatani pe hel thei ni se pe hel the wa chak cm lo dan ko omani ngai chuan chu thil chuan anun na ngei po tor phadon ma se ti du nge na rinom alamu ngai reng lo hruai trap mel te trana satlu da wanga amit builak te hruai mi je dang ta em le mangchia te an pahni ta na hun top hril tu ni ti hi hre thiam lo bi kani lo a hu phur lo bi kani lo wa hruai nin thiam lo ti hre taka mel wangwang thin te mu lo ni lo a mu lo dera a hre du lo der mai chau zo kani hruai hian a hun top hi hreom ti lu tu ka mana in thiam lo le rel romang ang takan hun to pi thaliam tira du lo wang chawa limmel puchunga chon rang thina ni zo athin lung rum thom nui ri ina hlia khuwa amit tuite chu an ka nem mangina dang ram thin e mai na dik nei tu torna na sajia hi asiam tu pathian chau hena hret puyang le lamin an ma thi lo thleng tur lungai na thuk tak ne nan hua lain le lama mi ro chuan ama sial taka du tho lo sam chu athleng dik nge in apui tling nge do na nga in aphu na le nga lel na khatin a hun le ni lo chiar lem ve mek thung thin ama ne thei tu turan omina hre lo wange boina lo thleng tur chu ngak lelin hun te chokal muang hi tilek lek jok hialani anu puilom kimila bang lo hruai khovela tanga hruai da bo ni thoi don nia ngai na lo phurin a ngak lel ve em bo tuna chon dam lo lem chan po ban san to in ai apiang kom luak zel to lo in pa ngai takin ai na in ta boka chu angein a mel tha tak khanei let le to boka chung sei pon ti suala in ti lo khopasin
buseng hun alo ni ta chung se buseng chu phur tar khopa a zo po zo ma pharenga a phur lot wange an muanga ti wang anu fual deuh ho po puile man nualani buseng a zawa nun chanjirin chunjom le ngalin an khuwa chu kulbang rin omto tangnen hruai te local tu chuin pe atina lo huak theita chutiang bokin hruai te lampon om mai bi khau lo an kho hlui run tur mani se buang pwe le khiang le lura te chon phur phian mai an khuwa tian lo chal ve thinin an mang an lai bera an beng an chit ngon sana an hoisan mak thei mai kha an lai ana in paidam har san ti ni khodai lampoin rantel puitum viau ma se he hi chu kan boina ni ke ni wangan nun na cha ni nom chuan he khuwa hian kan cheng zui ngam toin ka ring lawe ti in alo tang let tlata chu wang chuan tu mai in an zui talawani mi paruk te mai chuan tuidam an lam in peile in ral ring alo muak tural in sang phek ve mek te lam hoi chuan an chuak ta thlia chul lawa chuan buang puya hruai ak chunga kal thau mai chuan vungvunga inu pui khati luina hmangai nei ni hialo mo ati zui phonga ate ulo min du lutuk ama zokin ka som lo lawin minron zui zok o buang pui chuan por fe ne lo ti a chul lawa chuan kawa oi shan lawe o alo tilet zata kianga choron nui hakakin do ta soi hau lo nia kan naw hi chu zui long tlak hi ni ve em sin mo lo ti sak ve wang chuna por chu satin ka mela thave e maya ho tu nu ponati chuan ka pa bok chu wang chuan nia dingi pon min du ngoi ni buang pui chuan alo ti lunga buang pui in soi thei ngai thlapa zel chuan kal ve zelin chu lo la in alo oi sak thin lo lutuk nen nui nan ti tam ta phian aniang nun na le thi na in kara leng ni thei hil thakin an nui hok lom mai ro lu chuan buang pui chu en vungvunga hei wang hi lo ni mo hruai hian alo ngai sakin alo du sake mem nau pangang me rilu thiang limani hi le tiril ru neuin buang pui chevel chu anu zui suka ria buk te suala eiten rel fel nu chuan chu ei zui ngalin an kham fel nu chuan an thu zui thapa kan kal tur shelo kan nia kutlonga milo hmu chu ka ring hau lawa eng tianga lunge kan tiang khianga chuan han ti chuara ni kan chet lak dan tur hi chung se a chu thiamin kong an dang ping hne viewin ka ring lura chuan a lo ti ve wata ro hlu chu lo ngoi wangin nang ni a khomi le sa lo ni thin in nia kal khan chu KIR in riat jok po ka ringa lalin po theina nai ber riat in neim in nei ni chuan chet lak dan tur riat thei main ka ring aron ti chuan khianga chuan chu oma ma se chung se na lo chu tel vekin ka ringa ama nge in lo chan lok po ka ring a thian paral tam tak lo rel pui to chu hrechiang tak hen lo ti wata ani chuan chu ta chuan kal ulak ke in mi pui ka lo chok buayange hruai na ron ti bawa chuan ro hlua chu lo ter ngal at mai ate ulo mai ka ven phak lo ai om don hau lo ti ngal lara ka thi don hleinem hruai chuan lo tiringota a tru lo ka ti chu ti muka ka thom an hredon hleinem ka pasal du tak nang anga hriat na tha ne nom hleinem ka thil ti chau lo man hmu don hlau thong su o chung sei to lo meu po in ka thoma hringai hleinem ka hriat tir du ni lo chuan hruai chuan ro hluam mala thut thar pa chuan atia in kwa tir zui ang tola ro hlo chuan lo kwa ngit ve sawin pem hlek po nei lovin iti turi zo vele ka kiangai ron tlan nga lang ti tiam la alo ti ve tange a ka tiame ka thlan bi kuta ti lo chuan ka thi don hau lo ti na khabet noi tang chuan chomel ranin anu zui san sana ro hloi ro nui ve har sa ti ni tunge thlan bik chu hre chiang em sia a mangai em anun na kele to ngai lo tura ala ka ngai don hi hreu mati ni hruai chu thu wangin a pasal lo ni ta a thlan bik ro hlu mu hil chu thlir wangwanga meichia zonga thalo ber sualna tena hualvel an sedong meichei mangai ni tura he huna kalom ve wang hian kati palo pianon le na yom se kan pianon na zonga ita chau ni turin pathian ki kadil nge yang ro hlu ka pasal du ber hlim na zong nei veki phula ya thinlung ke chia ka siam che ngai dona wangin kati palo ti na ma hriat thamlek chona phun sepa ami tuiluang chu hrzawin thlabial pam to cha thlir wangwanga bu ka tang chuan pen chok zui zatin hlavak lawa chuan kalin a thing the zui rapa akut chu a malama suin lalpa kei atong china hingai thlave du ni chuan ka di lang che ka pasali veng la rei tak damin ka kalhuna nun hlimom ber pe ang che
nangi ti hi la hre ve lo ma se ani chu mi tha le rinom berani ti hriat kha min ngai dama khongai na kala kalan tir tura akianga min chen tir zel turin ka di lawang che achan chu ka phu hau lawani ka sual la chu ka liam puyang ka sual lai min mai tu tele ka pum chunga in siam mek nau te ho hian phurlu su se song mi panga te so Daniel ang me sakai bang nei pu ka lu tur an ni a nang choni mai te ven thin kha anni so veng ang che chung chau chu min ti sakram turin ka di la che atimal mala meng chuakin a thu thlat naka ama enge motaka thlamon na ron ta thu chu hre thiam takin kalome ka dil lai ngai thlale ati in avoi ka nan pathian hne na lom thu a soi ve ta sapa pen thoma hre rol chen he tai lo ve lo vo ti ti lo em ni ti ri chon ron zui zata ka pasal du beri mu thei lo em ni hruai chon nui var var chu hian ro hlua kianga ron thu mek lo en chung chuan ati a mu theye ka kianga ilamureng emo ka tia ron ku che ka tumai lo om lo ti ka hre ka ron zong che ni hi imu thei lo zok em ni ka nu pui du tak ro hlua chon lo ti let ve vatin ni lo e khuanu thil dil tur ka ne ya ka tho chu ka ni hi hruai chon lo ti thave mai boka enge I han di la ti pa chon ro hlua chon hruai chu kap kara chon sonin akwa zui hlu hluwa ven him na ka di la min rem ti sak to e hruai chon lo ti vata ro hlua chu lo tho ve huain a that hlau chu a lo ti supa chung se chon a in sak that le chu luk je thian phiat sur surin lim ti hret fe hian a mui chip chung hena zai ru ru ta a chevel chu lom kimi chuan lom lo je thian a lo mel ko ko a I sak that le khereng e ngai na hruai chen ti le chak viau em ni lo tha tak tak hi I lo tum hau lo niang mo ati hlak hlaka hruai chu ina aom turan ni reng ani lom kim I thik thu lo ti cheviau lo te nang chon nu pui ni nai nei to kha ron ti chu lom kim I chon a pasal thil tum tak tak chu hre chiang ta hle mai o alo ni mo ke nu pui chon hruai chui mei mo alo ti hlaka ni lo we mei satlian ni lo hruai hi mei satlian ni lo wanga ani ngai hek lawang ka tiang thu ka mang le to hau suang che hruai hria ta ngat phei chon chung se chon alo ti bakluka lom kimi chu lo nui hul haka ani chon ke hi mei jok turem ni hruai lo kir ma nu pui ni na din hun ka lo lu ho ve ri ti na niang mo alo ti le fak faka ni po ini mai niang chu thil hre thiam thei tak e moi ni ka ti la ya ka tiang ami han ti khang lan chu le ngoi reng le thuai takhan om mai mai ro ka soi piang chu I he lo khan zom lai hi mani mai alo ti bakluk luk mai chu lom kimi bi beng chu rap thlak takani anin chunga chon tlan nu drokin mailing ne na ron tlan chok zui le zata ke hian e I mai nen he ina hlim taka in kho salai lo thlir le mai mai turin khang shom zong zong kha ka tur hau lo inin mangai lai lo thira chon hal ral vel po ka thlang ti ton ton pa in mailing chu ron tlan pui hlok loka chung se chon lom kimi kut chu lo man vatin a mailing ken chu ne so zeta lak sak pa hian te chai che chuan le ati hluka mi ten an ron mu tam ma chuan anina chuan a hnuk lut zui rok roka chuat hanga chuan the thlu topin lom kimi chu lo tre deuh thata ma se trap mai big lo rum je chuan chung se chu lo lain ngam tlat duam lutuk lo turin ka hril che ni lom ni shep che chuan khi in khi e nang kan vui liam hnuwa hruai nen har sa taka kan din ani khi in din nan kian hruai ne nge to a eng na nge tor po hre lo in nang ve mai hian I lo hal ra langa mo ti hlok lukin lom kimi chu tha du mai mel pu hian en zui kula duam a I duam lu ta wanga hruai kha chani ni in hre na nge hruai khan e nang pakhat lom na chang hre hau lo hi e ning lu ta wangin a kal san che chuan nang aya tha tia soi thin nge mai chu pan to chu po chu haider du khopin I duam mania I laina tom zo ka ti lom kimi chuan lo ti phatin a tho chuak zui trai trai a din po ading mar man lo abiang ron ri thlop rual chuan a vir noka chuata chuan a hlom zui tola tre chuak thatin na le rin harti zet chuan chung se chu a hna le hmuai tang thi sen ron long chuak nge nge chung chuan en trok troka zongi ka hruai kha ne min du lo wang min kalsan ani therte lo nang mei che duk dak lo wang chawani nang ka chan na chelama kala ka lungoi lawa akal phani kha shero nang heron lang le lo ni la ka hruai chu tu nain ka nu pui ni in ka kianga hlim takin awmang nang hian eng kimi ti chevekani chuti chung chuan kei wanga ila soingam khang lang amo ika kha hruai le kanin kar chung chang soin han ang le vaite
kanupui ni thei ngil thakin I lei kha ka hlep to ang thin rim sita vei ngut chung chuan chung se chuan alo ti hlok lom ki mit chu rel runa zetin mit tuine na mu koi nuaya hetiang mi pa hi mo nei lo hlawa lem ka lo chan hruai khan alo hmu thiam wang ani nge yang akianga lem chan ve khera tu lo ti thin hruai nui zatna kha chung se ta na rin omna wanga alo nga ya no bodan kong alo zong kha avain chhir to tak em hruai kaldonia hruai in siam lai lu chil lai khan lomkim he hunatan ka zo inun na hi ka la ki du lo chuan ka hmain lan le to ngai su ati khan thil la lo hre thiam lo ani hruai hian chung se kal san nan tin anun na kha lo zuani lo chan chuak zo ka lo ni hruai chung se hi apai reng lo in fia mai ani alo man ni tin a phun chuak sapa I nga le mem hruai nge in I lu la in I thin ka phor ngei ro se ti in an sia phu zui hlaka thik thu chia chin tok hre ve deu ro chung se chen alo ti hlewa a chua san zui muka lom kimi chu zalo zeta nui sakin a tho traya theilowin ana te chu ti fa in ama chen buai pui zui ngal chata du khat thlang sual ani hruai ka van ot chem ka theilai khan heram sa hi lo kal san ve ni la thatu ra ti vongwonga aril run na zet chuan in su zui hlopa hruai hian chung se hi a hmai ngai hau lo tak zet ma se in fiam nai ro ni lo a hlim om nge om lo ti hria te du wang mai chawani ma se be se ai ne lo hlim om chu wanga soilom kimi chung chang po soilang lok lo ani reilo te nga le lom kimi hruai lu saka ani chu kalbo kha alo tum hrim kha nia ma se ngai dan dang ne in chung se hian engting e ti hria te du wang hrim in kallok lawa an khosak vel nui zat zeta lo thlir thin khan renga he hona hian hmangai nei tura kalani miau lawa hruai hian hmangai na lam hi hoi lo hrim atira po ro hlo po angin na puitlin sak mai kha du ania ase tu na hmangai na hre thiam to a thil thleng ten aman volet meka thinlung na ngai to lawa a thinlung ana a mai nei lo tura duan khan apasa chu a hmangai chak ngoi na thlira mi te diglo na chau hu thin tu khan mi tui luang chungin ngai dama dil da sia an thom lo hre phale in chung an hnuk lut lai lo mu pa ho zong chuan zo na zo chak tak zot ngam si lo hian chung se kal ngau chu an en zok loma chung se kal lai chu ding deuh chu ta nui chuak sakin an lo hnai ta ati chuak supa lalin lama chon phan ho zetin tlan lu tin mi pui ho chu ko khom tu chon a hril zui zata la le upa te po chon chung se thuang chon mi chu ko khomin chung se chon ro chu a han rel nga zunga an thure lan zo chon chung se chon phan ho zetin in lam chu pan zui ve ngal dora awan phur te lul em ka tak sa peng tin te hian an thria che sin hruai lo nai zel ro ka ngai dam vek che nia ke po hliam ka pe che I hliam in pek ve kha chu ru len na ka ngaya ka thina tirim lo ka hruai mel tha lo nai la ka tang aron be le ta che a hrel takin ka lo thlir reng che nia tin a phun chuang mola alu lak chem le a chem dang lam bi ke mem te chu tuai hawin lom kim e rel thuai te mong chana hun kan nei to lo nia ati zui langa lom kim chan khum pu chu tho sanin ngoi reng hen aron che zui raka chung se chen lo en vungvunga nai zui hrutin ana viawem ati zui supa lom kim chan lo chang hau lo ngoi ngal chung chen en her san zui maka kati palo ngai to na film ka lo pu man lawa tina cheka du ngai lo ti shet kha ati dam le thluama tuna chuan idu to lom ama hre thamlek chuan lom kimi chuan alo ti sapa engmo chung sen alo ti huwa chuan I hmangai hruai lo lang trep to a nang le ke hian lem chan chun jom zel kan ngai to lo ve ka ti mai nia lom kimi chuan nge yom fe mui ko deuh la kan nui var chuan alo ti ngata lom kim thinrim na tur ngot jong lo te ka ti pal ka ti mol chum male chung se chuan alo ti bala ka thinarim to lo u sei ma se e kalem chan ka ban sana ila ka beitlat ka tumpo ka ban san tel boke hruai lo thleng turi ka ngak rel tak zet ka zalen pa don sia lom kimi chon lo ti dam le de in ala nui sang thomai zalena ka ban san a eng chu mo ti that pain chung se chu ding hluaya lom kim nang hi e ka kalti don hau lo che ka nu pui ni kha shareng ro ka thu lo chon khoya mai kal lawanga atum po an tum vai te ike kha ka tan ani mai ati zui loka
lom ki mi chu lo ner nakin ni e min chan phal lo takang tro a chan chu I nga ber kha ama mai ni lo pasal ne na ron lang don si ya pal hlau thila thlang nai mamo don si ya ka hrethiam e u se heta hian kalo om renga ngo ngeyam fe hian lo ti let khum saka ka zalian don chiang e masin I nga hlel ber khana ni inun na la doni mi chero pui hruai mangai bok ama mai ni lo achung te thlengin itina a aman chui pek nge yanga ya chu poi muthiam lawania ka valai na chem o teril ro zui neu newin ama chuan anui zui saka longkim thik thu ti chet veo chu lo ka ti chu chuan e hruai pasal anei lo ka ti thin ka thin ti rim na la soi ve mai mai ni kha khatiang khan a thin khei zong khan min ti fo lo la that ka ring mi chakut thak ka du lawania chung sei chuan lo ti muk muk chuta chuan nang hi hruai ayo tu tur saklia mai ni lo ka du taka ka thlani ni kha ka nu pui hruai ka hmai nei I thik chi la ni hek lo nang yom talo mo ka ti wang chawa hmai na tlulut ka ni chuan ka thale thei to lo wa ka tum lo bok he thil thenga hian tu te ma in dem thei kan ni lo kan hun ton zir wang mai chawani hi ati zui dap dapa I pasal midang nen in tro mangai ti hrerenga hun man chu a hlimom don viau ni hriam ni lom kimi chuan a lo ti khawa chung se chu lo ngoi muk mai chan mai dan tur a hai chama mi lom kimi laina chan na nga kina lo mel ran mai si mamo nein ka siam lo pha don hlei nem che a han tingota lom kimi chu lo khi sakin I hria thiam ka ring lo renga mi nu pui trom tum khai ni miawa a lo ti zata iwa makte fowe lom kim kha thu ka soi fo te su tin rim renga thu to lo ka ti chu chung se chana lo tingal ngala ngoi renga thu oi taka om tur han min du tak mo kha ma se e chung se ka pasali ni kha ke hi nu pui ka pasalin mei chedanga hruai lu ta adot ve lai lung oi taka lo thira thoron thajok te lo pe tur kopin ka ril ru hi thatok lo we a lo ti fak faka ama angin thinrimina aw to lo ma se akam chu ka ro achang thabeng bong le thung chung se chu thu thale in ka hrethiam che lo chu tiang ti tur pon ka phut lo che imit lo ti chingin I beng lo chungong sam ro baka hruai chu nu puyang alak lu ka tum lo ania ka mu pak lo om tir ka du lo wang mai chawani ani nen khan thu kan tiama chu thu tiam chu puitlin kan tum mai chawani ati dam zui thluama athu soyom ze nei lo zet chu ngai thlatu dang pom sen nuya zat ve tho karing lom kimi chu a hmui nai ti lo chuan ala tong tha thei phian ania dot bok mei jok anga om turin ni lom ni ke hi min ti kha I thi ngil ta em ni lo ti let lara kha chu ka thinrim lai ka thu soi ve mai mai ni kha ka mei ni tir chu tum ni la in nei na ka bot sai khera ngai don em ni chung se chuan lo ti let wata ko thial min thlak pha hi mo shero u sei hruai hi he ina iron hruai lu ta ni vai chuan ke ai mei chena sai mo to bi kher lawang lom kimi chuan lo ti pang panga a tong kai na chuak don lo te tilang chiang ta boka chung se chu thor huain na nui vurvura hruai lu lo ka tum wang chawa khi in khitin thale ka ne renga sin thili hrethiama ka lo me nu pui thatak zong ini nge hi lom kim chung se chuan lo ti let vatin ama an chia a hlo na satte lul nen anem le ta duai chunia nei lo hlawa lem chan zong zong te kha holam taka tham ral turatan awi le nu nonia nge baka ke chunu pui ka niya ani mei ve mai kan din hunen that don lei e mai ati ve te poniang kanin lam hoin da poron da tir suang che lom kimi alo ti hrama ole thu ve ka lom nu I chung se ne lo ti nem duai chu ama lo ka thi sen chu kopina in bank ti hret le to lo reng reng anin chai nui zui dun ang hor hora hruai lo hnai ti chu hre te meu mai ma se hruai hi na ti nat phal ring lawa ata na ron ki le tura ngai tleta adik na lai chu ome ma se hruai hi a hre chiang lo ma mani mission na hlau thak thei khopati sena tui hal tual that tunun rong hruai khala ne reng ti hi theng hilani nge hre du lo zo hruai ringota boy puina lama mi pakhat theng hila nei le zel nen atum le be siang hi chuni don lo chiawani hruai mai tu ve ve pakhat khung bo du tu pakhat ve thungero a hmai a zalen ve na turani chuan eng po ti huam
ro hluat ding deuh chuya chuan an en ha hlawma hruai ero in alo thleng vangvanga anui sak mai ro hluat chuan hruai chu enin ngai tuna kan in trom ani theingim alo ti zui zata I soidon lo emo katia alo ti let ve maya eng chumo eng chunge in ngai tu ania midang howin an ron ti sapsapa chuan lalte thunun chau kan ngai tu ama se mi puidam reng kan ngai tu thleng phalo ti hi mole lalte phe na tangin mi kan that theilo mai ni lawin an ngen mu ten kan nu nan la jok lawang ti la soi thei ni heklong ro hlo chuan alo ti mal mala ni don tak khianga chuan alo ti wangwanga hian tiang u miang lalte kan thunun thei ta ni chuan an silai ten man mai theilo nan la khom sak thei dan zong ila ati lai chuan kha chu ka kuta da ru hruai chuan alo ti man mo a atru te vet lo ro hlo chuan alo ti hlura hruai chu lo tum ngal mar mai a hmui la ko thui thamai sia ro hlo chu lo nui hukin hruai chu pi zawa inventon dan kan zir deuh hi nga in ka ria din khom teu kha thaberin ka ring lo boka an tam tham don sia meron bo hu kani vai chuan kan chana chevio zokin ka ring chu wangin min chim huk lo nan pahni zelin dar deuh hlekin om tumila ro hlo chuan ati zui mol mola khianga chuan ro hlo chu lo en wangwangin chung se po tlom thei tur khopa duan chui lo ni tak zete keni chuan anin rin lo lai kan chu thin wanga hne na chang thei chin chau kan nia hruai hian a thlan jok chan che chu ka chiang ta e atiril ru zui neu newa u khianga le ulura chul lo le buang puya kele hruai chu tiang chuan kan tir that ka lo reng ve topa hanti in angoi data zirvak ngai ni lo ma se kan chet kan buai lo nan voin lam chu kal lowin chet rual dan te han zir chin no noi la ka lo ti boka a han ti zui le zata avatha em kama pa I thluak avatha te lu lem chu tiang chu kan tinge ngei turani lura chona lo ti chiama midang po lo but clearin a thakho pang an lo ti clear hloma ani chuan chaw hi ai khamila kan che chuak te ngal donem niang ro hlo chuan nui var chung ne lo ti a hruai lo le tum luau chu enin I tau rang chuan a sa thala ke zo san vek don che ni o ati zui zata kapal lo I suali uikom I duam hruai chuan lo ti ngal lara ani chuan tau to lo la ati thalai beri ei thung doni o ro hlo chuan thiam tak mai hian lo ti le wata o hruai chuan le lom che lo ti hret tak hian lo ti bul muka khianga chuan ro hluan hruai ti taw boi pui dan chu a en vunga chung se kha chuan ami danga shok pha khur thin khania ma se ro hlua ero in thiam tak main tlon ni hau si lo hian a thlem lungoi theitlet bik si hruai tat bik tu lewa duan ni mai oma moi ni khale te na phun suak zui sapa chon ei kham chon an che du na lai thlangin pani te chon an kal dar zui maya ni leng chon cholpom ei lawin an mani le mani in zir ton pa chungin an re zui popa tlai lo ni chuan ro hlo le hruai chuan vapo in hualan ni hunata na ti in mi pani te chu pali zela din chilin an be rona chuti pa chuan a thatur te in thil pa zelin an duang to kan nga meu chuan khuwa po thim chiang to hle mai e rong te han bol le nok in chon e kham chu rei pon thu zui pe lo an muzui bor mai buang pu le chul lawa in man lo lu tu khan thilan ti boi thlau ve bok e mani ani kha an be rei pui beran ne reng boka atu jingkar ma ta ka tang chuan kal le in cho e an cho jok ti lo chu chol nei lawin ding tak chuan an tumram chuan pan zui thau thawa tuna chuan an tumram pon ral thlir wang ta thuiwak lawan kal nu chuan hruai chuan pen chan zui ta ro hlo chuan en wong in a che chol bal me hlau ve ni in thing zui narin ani chu thadona lo min tiam lo ti na ma le ma chuan thil zui sapa lalin pan theina hnai rem chang ber chu la in kal khan rem lo viau ma se hreong ti hmel le ha hmel po pu ei lo hian an kal zui tawa chung se chu hruai te ngak chuan thatho je thina vei thau renga lalin lam chu thlir wangin ama chuan nui vurvura lo lang to ta che I che dan tu reng kim hi ka hria sin hruai lo kal thuai te na phun chuak supa na tak tuara te rong thom kul an siam lama ta ron chuaka chuan chung se chu hoi howa chumi rual chuan khongai kal man ti tur thomina zui zata chung se pona be se che lo niang ding khong otin shep chuan ati chuak zui supa tlan turain tin tu lai mek chuan in hnia tangin kang me ron chuak zui zata
chung se chu tlan hlok ami tlan pel ta ka wang chuan ding chotin hruai ngei mai ni aral be thum no nen lo ding in chung se chu ron nui var mai a hmuya ku jung tanga da in trong lo tur chuan a ti sa a asiai zawa hruai chung se ya tia panatum mek chuan thim thama petek bo man dai to ama chaw ni midang anom lo ama chaw pasal tha hruai chaw ni pakhatin ha tho hlop chunga ron ti chuan chung se chu arum ngata